Zindagi Chapter 7 Ziaktu Apuii Tlau Tlai chaw ka ei chu ka ei tui lem lo, chawhmeh lam ai mahin ka khua har ve deuh emaw ni, ka ruak riau pek a, tih tham ka ei mang lo. Ka inseng fel chu a ni leh ringawt mai. Jeremia thil min rawn thawn kha ka chhiar nawn leh thuak thuak a, a la hma deuh bawk nen. Ka lo in en tui deuh nge mawni? Dar zat ka en leh meuh chuan dar sarih leh chanve a lo ri dawn der tawh. Mi in a len ve dawn a, tlai deuh a va len ang chut te kha tha ka ti ve lem loh vangin ka insiam pawh chu ka hmanhmawh ang reng viau a. Insiam dan tur te chu har ka ti leh pek viau. Inchei vut ni si lo, pangai deuh a kal tha ka ti si. Mahse, hmeichhe zam ang tak hian ka zam nge maw ni? Ka thawmhnaw te chuan ka duh thu an sam thei meuh lo. A tawp a tawpah chuan ka inpeih ve ta hram a, t-shirt dum chungah sweatshirt dum tho chu ka ha a, cotton kekawr buang ka ha zui a, pheikhawk erawh ka kawr ang thoin a dum bawk ka bun. Ka thianpa te inah pawh peng lem loin ka inkhalh chhuak zui a, Kawn ka chhuak chho erawh kawng sira thil an lo zawrh chuan ka mit a la viau a, ka pan zui ve mai bawk. Ka pi, mix kha zaman min lo siam, chuan momo kha zaman tho min lo pek ka tih chuan min lo siam sak nghal sawk sawk a, a nau tleirawl te kha a lo awm ve leh bawk a, mark score ve te pawh ngai, bakah an nula pawh a awm tak kha. Khale a tih chuan pawisa pe in ka lo ban vat, Pawisa sehna atan chuan ho ti viau mah ila, a tih loh chuan chuti ve hlauh chu ka ni thei bawk sia, pawi lem lo turah dah tawp mai ang. An inkawm chak peng ka thlen chuan call ka tum zet nangin a lo phal lo leh chung takin tiin ka chhuk thla zui ta daih a, gate erawh doorbell hmeh a ngai tawh. An lo khar thiap a, doorbell ka hmeh zauh hnu chuan kawngka puiah chuan an nula kha a rawn dak hlawl. Min hmuh chuan a rawn phei vat a, Gate chu a rawn hawng nghal rak rak bawk. I ngei duh a lo ti nghal var, a hmel hmuh nuam phian mai. Saii awm em ka tih sup chuan min en ho, a bo hmel viau a, a sap hming ang vel kha a ho tlat, bakah a mizo hming hi a inhmeh bik. U, U Dorini maw? a tih sap chuan aw tih nan ka lo bu zauh a. Aw, awm e, lo lut rawh tiin gate chu a hawn zau belh a, ka pen zui ve nghal thuai bawk. Kan inzui phei nghal a, an kawngka pui bakah an inchheh vel fel fai thlip thlep dan atang chuan an nula chhawr chu a taima thawkhat tih lah chu a chiang reng bawk. Lo thu rawh, inchungah awm a, ka han ko ange tiin inchung lam panna step ah chuan a chho zui a, kei pawh chhutna tur min kawh hmuhna hmunah chuan ka thu ve mai. An inchhung chu mi hausa in tih takah a lian a, a pui viau bawk. An chei dan erawh ka ngainat chi erawh chu a ni teh chiam lo. Ka phone a rawn rik chuan ka kekawr ip te atang chuan ka phawrh zui vat. Rintei a lek. Lo len a tum deuh emaw ni? Aw thianpa ka ti nghal thuai. Chhuan lam siam tur rilru in a zawng ru nghal ruai bawk. E, i chhuak em ni? Chate in pudding ka siam e tia rawn suah che tuma i lo inkalh thap bawk sia, ka rawn be mai mai che mawle a rawn ti ve mai. Ri phawr phawr chi a nih lohna lai tak hi kei nena kan inmil viauna lai hi a ni ka ti lo thei lo. Nia, ka leng chhuak ve lawk e ka tia, chhungte kan tlawh vel mai mai mawle ka ti ta ringawt. Nuam erawh ka ti chiah lo. Mahse he relationship hnawk zet hi Midang la hriat tlak a ni miau lo a, a lo puitling tak tak te a nih erawh chuan an hriat ve ngei hun chu a la awm chek ang. A nih chu, ka lo be mai mai che ka tih kha, ka dah mai ang a ti ve mai a, kan dah zui ta nghal. Step lamah pen thawm a rawn awm a, ka hawi vat. Lungawi chiah lo hmel nen a rawn chhuk chu ka lo nui suk a, a ni erawh a tum zual nasa sauh. Rohminglian i va han mak tak a rawn ti nghal ngawt pek a. Sawi zawm chi pawh ni nghal lo chuan an nula erawh choka lamah lut zui nghal daih a, thutna in epah kan thu ta ran mai. Kekawr thawl hnek hnawk ṭial lam deuh chungah t-shirt lianpui sen no dal raih a ha a, a vun nen chuan a inmil phian mai. A tarmit pawh a ngai te te in a hmaiah a fu leh vang bawk a, a sam erawh a tukhum lamah a chhip tawm tawp mai. Hei, in nula kha va pe rawh tiin ka thil lei ka hmuh chu a lo nui chhuak chiang teh e. Kei erawh a ngaihna hre lo deuhin ka lo melh a, hetianga nasa a a nui ka la hre lo bawk nen a hmuhnawm phian. Rohminglian, i van han che mak thei tak, I tih loh duh hmel pui pui hi i ti thin reuh bawk sia, bakah a Biakte lo kal lawk mai, i hman chuan tiin a au zui daih a, an nula pawh chu a lo phei ve thuai bawk. Sangte i a la inbual em ni tih pahin ka thutna bulah chuan a lo phei a, Aw, a concert pah leh aniang a lo tih chuan an han nui dun leh a, bathroom singer an nei ve dawn a nih chu. Nakinah thingpui ka lo lum ang, Sangtei lo chhuah hunah hei hi i lo fry tir dawn nia, i duh ve tho tiraw tiin min rawn melh a, ka duh a ka duh loh pawh ka hre lo nangin inpawh hmel deuha min biak chuan nuam ka ti riau pek a, ka lo bu ve nghat. Vawi tam buk ngai pawh ni se buk mawlh mawlh pawh ka hnial miah lo. Khawnge i zirlai bu chu? Biaktei kal hnuah chuan a ti leh, Ni dawn tak e, ka lo theihnghilh leh hman daih tawh. Ka chhuanlam ve ber kha ni bawk sia, zah dal ah ka nuih tlawn ta ringawt a, ani pawh tih ngaihna hre lo tho aniang, a nui ve ta ringawt. Engzat nge tunah hian awm che u? ka tih chuan, Tunah chuan pathum chiah kan ni a lo ti ve mai. Ka va melh ralh chuan a lo ner nang a, chhaih vel mai mai chi a ni rih hei chu thutak sawipui dawn chuan a bial paler deuh kha a hre chhuak ve ziah sia, a buaithlak mai mai. Inchhungkua engzat nge ka tih rualin banga an chhungkaw thlalak chu ka hmu zui zat. A nu leh a pa bakah hmeichhe dang chu pali lai an ni. Biaktei pawh a tel. Mipa tlangval pahnihin ang zet an awm bawk a, a pa lamah an kal nge an sang hlawm viau mai bawk. An vun erawh an ngo hlawm viau a, an mipa te thleng chuan hmeichhia pakhat khi ka u a nia, pasal fanau a nei tawh thung. Mipa phir te khi ka chhang chiah te. Tunah tak chuan a upa zawk kawr var ha khi Delhi ah awm mek a, pakhat zawk hi Jorhat lamah M_B_A Agricultural Business lam a zir mek thung tiin thlalak nen meuh chuan min hrilh ngial a, an chhungkua chu rin ai takin zirna lamah an tluang nge an thei hlawm viau mai. Inchhungkua in rual a, a nawm viau dawn chu ka ti leh sup a, chhungkaw rual tak neih ve ka chak viau rual chuan ka pa ka ngaihtuah chhuak nghal chu duh lo in ka lu ka thing vut. Ka hawi chhuak a, min lo melh ve reng tu ka en chiah chuan a mit ko min lo san ak a, ka nuih khum lui zauh a. Unau inzat ngei ni ve a, a lo ti nghal vat. Unau ka nei lo, ka lo ti liam puat a, min en dan chu a ngaihṭhat loh hmel zual sawt hian ka hre pek a. Ka nu nen chauh kan nia, fapa mal ka ni tihna anih chu. Ka pu rawn in entir kha ka nu pa ni bawk a, Lunglei lamah ka pu te te ho chhungkua nen inpui an luah mek a, keini erawh thingtlang lamah ka nu hna vangin kan inbeng bel thung a. Min melh reng takah chuan zawhna awm lo zet zet min zawh hmain ka lo ti leh mai. A lu chu a bu ve thei ta hram. Sawi zui ka duh vak lo tih chu a hrethiam mai aniang, thil dang a sawi ve ta daih a. Emkawmi zawh hunah hian eng nge tih zel i tum ang a lo tih chuan ka nui suk. Lehkha zir loh lam hi chu sawi tur pawh hi a hre lo, kan sai hlupui ve hi chu pasal nei lo rual pawh i ni tawh si lo a, thil dang zir leh hman pawh ka ni tawh lo alawm ka tih rual chuan Tropy road chuan min rawn vawm nghal zat. Ka lo nui hawk hawk chu min melh zui ram ram a, a huat tawk hi a ho ve sia e. Emaw Ka zir chhunga pasal dang i lo neih daih te ka hlau a ka tih leh chuan min rawn vawm zui leh a, nula pui tawh si hi a che ho ve thei khawp mai. Fin hmel deuh si hi i naupang chhia emai a ti ta daih a, a beisei loh lam ka lo ni bawk a ni tih chu min melh vang vang pah a, a thawk lak leh halh danah chuan ka man thiam ve mai. Engtik maw i nu te chu an rawn haw thei ang ka ti leh tak daih ah chuan a ni pawn a la hriat theih chiah loh. Thla khat chuang vel chu an in enkawl ka ring phawt a, ka nu dinhmun a zir a ni mai a lo ti ve mai a. A thusawi laia ka pum rawn ri raih raih chuan ka rilṭam zia min hriat nawn tir. Tlaiah khan tih tham ka ei lo bawk a, ka pum chu ka dawm leh ṭhin. Nula inleng pum ri ruk ruk nih chu ka duh bik der lo. Ka lo leng rei thei dawn hle mai ka tih chuan a ner nang a, ka lo nui suk suk thung. Ka pum rawn ri leh chu ka melh zauh a, haw mai tawh tur emaw ni? Thingpui lah chu min siam a tum lo nge maw ni? Chutiang lam reng reng ngaihtuah hmel a pu bawk si lo. Naktukah ka lo print out ang a, ka lo keng mai ang. Thil zir tur chu Mahse, a ti mawlh mawlh lai chuan thingpui lum dawn lo em ni ka lo ti ta daih, min melh phawk lek lek in ka hria. I duh tawh mi? Nula pui si chu a ti leh ang he haw a, ka ngei lek lek dawn alawm le a awm dan chu. Ka ril a cham ania ka lo tih sup chuan a ngaihna hriat loh hmel zet hian min rawn melh a, kei lah a chhungte an awm hran lo bawk a ka zak duh ta lem lo, zak pawh ni ila ka ril cham a reh phah si lo a. Tlaiah dar engzat ah nge chawi ei a te chu a la ti tak ang deuh deuh a, I va ui kawm ve ka lo tih hluk chuan a inthiam loh deuh nge mawni a thutna atang chuan thaw vut pahin. Eitur dang pawh awm a, ka rawn la ang tiin choka lam chu a pan zui a, ka hnial duh ta lem lo. Rei vak lo ah bowl ah thil a rawn chawi phei a, a kut lehlamin thingpui emawni a rawn keng tel bawk. Tlaia ka rice pack haw tir ania, ka ei leh si lo a, ka ti lum a ei mai rawh tiin a rawn chhawp zui mawlh mawlh a, ka zah hlau nge? Hmarcha ka va lak ang che, lo ei rawh tiin choka lamah bawk chuan a phei leh. Kei pawh a hnial tum lem lo chuan ka ban a, ka ei zui ta mawlh mawlh. Rilchama ei tih takah ka kham lo lek lek dawn alawm le, hmarcha erawh ka mamawh lem lo. E, hei, ah, i puar daih alaw? A hmarcha keng rawn let leh chuan a rawn ti a, thingpui in pah chuan ka lo nuih tawp. A nui ve ta ringawt. Plate chu sengin a phei leh a, a hnu lawkah a naute pahnih nen chuan rawn inzui pheiin ka thil lei thak ho chu an rawn chhawp zui a. Thil dang ei zo che e ti lo chuan ka ei leh nual tho mai e. Ka haw dawn chuan min thlah chhuak ve thlap a, ka hnung lamah min zui ve hnak hnak ti ila a dik ber zawk ang. Gate kan pelh rual chuan ka ding chut. Enge? Ka hnung lam atang chuan a rawn ti ve zat. Helaiah hian chance kan nei mai dawn emaw ni? A thim tha deuh ka tih chuan ka hnungah a rawn chum dawt a, ka nui hawk thung. Tikha chuan a thinrim leh ringawt ang a, a mi ze cool lutuk kha a bo deuh ang a, inhnialpui leh bap bap kha a nuam zawk miau a. I bike hi ka khalh thei ve hrim hrim, ka bike a ka lawn rual chuan a rawn ti leh pek a, a va ho mai mai thin tak. Scooty khalh thiam te chuan bike khalh te chu a har tawh hleinem, gear thlak a ni mai a ka tih chuan an thlek ve ngial a, a awt ve deuh nge mawni, a en mai mai lo tlat. Ka zirtir ang che, thiam vei duh chuan ka lo tih leh chuan min rawn melh zawk a, nur nang pah chuan I fair lo thei emai a ti hlak a, a tawngkam hi a puitling lo ve thei thin viauin ka hria, han kawm rei hi chuan Fair lutuk e, dar sawm a ri dawn hei. Khawi last kiss ka tih chuan rum zet hian min rawn melh leh pek a, a lungawi lohna te hi a ho ve ania, a lungawina pawh chuti tho chu hmeichhia ve tho a ni bawk a. Ti ve ziah lo mai teh, kal vat rawh a tih chuan bike chu ring zet mai hian ka pump chiam a, min rawn beng leh nghal dawt chu ka lo nui leh. A haw leh tik tek tawh viau maithei. Khawi thuai vatin ka haw duh tawh ka tih hnuah pawh chuan min la melh no viau lo. Mahse ka va han hawn awm tak e aw hei kher hi chu len ve man alawm le. A rin loh lai chuan pawt hnai thutin ka kut lehlamin a tukhumah ka dawm a, lehlamin a khabe a. Chuti chunga a chang lui chu ka fawh leh tak sak kha, a chang viau nangin ka fawp lui mawlh mawlh a, a chang emaw chang lo emaw fawh a nuam em em tho mai. Rei tawk fang ka fawh hnu chuan a inthlah dul ve ta riai riai a, kei pawn ka thlah zui ve nghal. Fawh nuam nu ka tih chuan min melh rum khawp mai. A mitmeng phel phang nen erawh a sexy viau lawih a, ka ta tur ngawih ngawih ni hian ka hre hial thin. In ka thlen chuan a lo reh thiap a, ka khua har viau mai. Intifel zawk zawkin ka mu zui a, phone a biak buai hmasak sek ka duh loh vang erawh chuan ka phone chu silent in ka mu nghal ta ringawt. Zingah chuan ka kawng ka sawi dawt dawt thawmah ka harh a, khum atang chuan phak chualin ka tho zui a, ka hmai chu tuai puat a ka va hawn chuan Chatei chu bel keng hian a lo ding ran, ka tho phang hmel a hmuh chuan a ner nasa leh pek viau mai. Sa ka lo suah dawn che a, a tui chi, ruh awm lo chi tiin dawhkanah chuan a va hung a, zui phei ve nghal a ka hawn chuan vawksa leh hmarcha pui bakah Thlai eng emaw nena bai pawlh bawk a lo ni. Hmanah vawikhat min rawn suah tawh a, a tui viau mai. Tuna mi pawh hi a tui leh ka ring tlat. I siam leh bawk em ni? A va tui leh dawn ve ka lo tih sup chuan. Ni e, a tui viau ang a lo ti var a. Lawmthu ka hrilh zet hnuah a chho zui a, ko leh chi pawh ni tawh lo. School uniform nen a ni ut tawh bawk sia. Bakah dar a lo pel ve tawh hlek bawk nen. Chu eikham chuan Mahriati te chanchin ngaichangin ka be ve leh zuai a, anni pawh nimin lam ai chuan an zia ve deuh tawh aniang. Mahse class erawh rawn kal a la tum lem lo a, awm pawh a awm viau mai. Nu nei tawh lo an nihna ah a pa chauh a lo ni bawk a, kei tak pawn ka hrethiam viau. Class kan kal chu an boring em em khawp a, lu an a bur thei. Chawhnu lam erawh Miss Dorini class chu a zia deuh a, mahse khawlum nen a nuam han tih chi erawh chu a ni chuang lo. Ka lo la mu thlu zui a, ka harh leh chuan class a lo zo fel diam tawh. At hmel zet a ka hawi vual vual lai chuan ka thianpa in min rawn melh nasa viau bawk. Miss te chu a kal daih tawh, i mu thlu rei em a nih kha a tih chuan ka lo then sak a, hetiang em em a mutthluk nasat tum pawh hi ka neih ka la hre lo. Ka phone a rawn vibrate chuan class a awm rih lo bawk a tiin ka phawrh zui a, sai hlupui bawk. Note chu rawn la rawh tih tawp hi a lo nia. Tuna lak ka duh reng reng lo. Zanah ka lo kal dawn tho a, tah chuan a ni mai tiin ka chhang let ve thuai. A tum zui leh nasa tur chu mitthlain mahniin ka nui ka nui mai. I zak lo sia maw? Awm mai mai rawh Rohminglian a rawn ti ta zek a, a lai a nih ka ring deuh ngawt pek. Saihlu, thingpui lam chawp ngai tawh lo se aw tih ka thawn let hnu lawkah lei chhuah lai lem tam zet a rawn thawn a, he nu tak hi chu aw. Zanah chuan leng chak viau mah ila birh tluk tluk chuan hne nih a hlauhawm bawk nen ka leng ta lo. Bakah lehkha zir a ngai a, hna khawih tur ka nei bawk. Zanriah ei khamah chuan ka chhutna room zau lo te ah chuan ka inchhawp hnawk ve leh ta rum a, lehkhabu nen ka buai ve khawp mai. Thiam sa tlem hauh si lo a, thiam loh tam em em chuan kan zirlai tam zia min hriat thar tir a, mi lo beidawng fo pawh kha indem chi ni chiah pawn ka hre ta lo. Ka phone rawn ri chu ka ban a, sana ka en chuan dar kua lo pel tawh. Dar ruk pelh vel atanga bei chho tan ka ni bawk a, rin ai tak chuan ka lo ti rei ve tawh. Ka phone chu ka en a, ka nu a lo ni. Aw nu tiin ka bengah chuan ka dah a, ka thil chawh lai chu a laklawh bawk nen ka chawk pah mawlh mawlh bawk. Aw i buai em? Lehkha i zir nge? a rawn ti var a, a aw chu a zangkhai viau mai. Buai hran lo e, lehkha tlem ka zir ve a hei, ka lo chawl dawn mek a ka ti zui ve mai. Ka sawi leh thin ang, nu chauh nei mipa te hi in ni ve kher em ka hre lo, mahse kei chu ka ni, ka nu hi ka engkim a ni a, a natna thlentu nih hi ka duh miah lo bawk. I va ti tha ve, i chau tawh em, kar lehlamah lungleih chhuk ka tum a. A rawn ti ve mai. Nu zaidam leh fel tak ni mah se, a tawn hriat atang khan nge mawni a duh lohna lamah chuan rilru lian zet a ni thung a, a thinrim hi ka la hmu ngai lo nangin Putea khan a sawi hlauhawm viau tawh. Chau lo e, ka pui zu kan dawn em ni ka lo ti ve mai a, ka pu hi fate kil kawi thiam a ni bawk a, kan cousin te nen thleng hian kan inpawh viau mai. Amaherawh chu khaw hmun a awm lo tih takah kei erawh Putea fate tih loh hi chu han nel tak tak hi kan nei chiah lo deuh a, ngainat erawh ka ngaina vek mai. Nia, kar khat vel sport kan nei dawn a, chawlh lakna remchang ber a nia, ka thawhpui te kiangah ka sawi a min lo hrethiam viau bawk sia, ka zuk kal ve loh chuan i pitei leh putei pawh an hah lutuk ang, tunlai min lo be khat sia, mamawh tei nei em? a rawn ti zui duah. Mite ngaihah chuan engmah lo mai a ni maithei, mahse ka tan chuan nu tha ber a ni tho tho. I ti tha thin e, U Thangpui ka tih chuan a rawn nui hawk hawk a, a la nui tawp maithei lo zui. Ho deuh deuh hian awm thin suh, Mampuia pawn a chhun vek tawh che, Nui chung hian a rawn ti leh, Mampuia tih hi Putea fapa an te ber a nia, Lunglei kal tawh chuan khawi loah kalna apiangah min zui a tum ve zel a, a tan chuan a base hi ka ni ve ringawt thin, mi hi a ngaisang thei vet vet bawk a. Mampuia chu a lawm zawng ka lo thawn dawn nia, lo lampui la ka tih chuan a lo rem ti ve mai a, ka mamawh min rawn zawt leh a, Ka nei hran lo ka tih chuan a sawi belh tawh lem lo. A hlawh atang hian thla tin ka account ah transfer a nei ve ziah a, hei hi hmang tura min ngai tih ka hria, mahse ka hmang ngai lo. Ka call a, ka mamawh erawh ka thawh chhuah ve tawh miau vang a ni. Ka indah fel meuh chuan dar khat a lo ri der tawh. Lehkha zir lamah hian chuan awl ka ngah em em a, ka zir chhunah hian ka han ti leh tlut tlut thin thung a, thlen san chu a har viau a ni. Mahse Pathian zarah pass na khawp ang te kha chu ka thiam ve leh hram zel a, hma bak erawh a ko hle thung. Master zirlai tan a zir zawhah a thawh tur chu e zir zawh a a ngaihtuah chawp a nih chuan kei chuan mifing nihna ka pe miah lo vang. Ni e, ngaihtuah lawkna hian tam takah kawng a nei kaw thui ve viau mai a. Ka phone ka en leh chuan Mahriati message a lo awm vang a, ka beisei ber erawh a thawi pawn a la rawn lang lo. Zan dang ang lo takin status erawh chu a lo nei ve kiau thung a, Coldplay ho hla nalh ka ti em em, Yellow changkhatna chu niin a hnuaiah CP-ah Nostalgia tih a ziak kuau a, emoji engmah a dah lo thung. Keimah vang a ni em tih hre lo mah ila, ka inngaih bel lui tho a, keimah ka lo ni lo ta nih pawn ka inngaih bel tho tho dawn. Min ngai a nih kha tiin ka reply zui a, a tlai tawh bawk nen a online tawh lem lo, keipawh ka mu zui ve ta mai. Zingkar erawh ka harh hma phian a, ka phone chu banin dar zat ka en a, dar ruk a lo pel hlek chauh. Mut leh mai chu duh mah ila, thil tih chi ber a ni lo. Zan mut aiin mut nawn leh hian mut a tui duh thin a, thawh te pawh ka hai palh ange. University ka thlen hnu lawkah kan professor te eng ceremony ah emaw an kal dawn avangin class an suspend daih leh ta nghal a, tih tur a vang viau mai. Haw mai tuma garage ka pan laiin garage a Saihlupui in la chhuak mek ka va hmu zui a, ka kal chak sawt mai. A tlan chhuah hma deuhin a bul chu ka thleng hman bawk. Ceremony ai kal ve dawn em? ka tih chuan min lo melh vat. Ni dang zawng aia a mit a tih dum vang nge a inhmeh lo ka ti. A hma mi kha a ni lo riau a hriatna te ka nei dawn alawm le. Kal lo ang, Professor pangngai ka la ni ve si lo a, eng ei tih dawn a lo ti ve mai. Ka lo leng dawn, awlsam zeta ka tih chuan a meng phawk viau mai. Kan thusawi hre pha an awm nge awm lo tiin an hawi kual leh nghal zat. Kei erawhin inkuangkuah hlunin a chezia chu ka lo en reng thung. Mawl viau thin suh ti salin mi rawn melh a, ka lo melh ngun viau a hmuh vang nge a tim leh lek lek dawn a, mahse chutiang em chu a thleng ta bik lo. Tlan rawh, ka rawn zui ang che ka tih sup chuan Rohminglian hahthlak min tih hmel zet hian a lo ti halh. A chezia hi a naupang chhia ve thei thlawt a ni, tunah pawh tum bara min melh leh tak hi. Kal mai mai teh ti leh sup pahin ka bike dahna lam chu ka pan san ta daih. Ka hawi phei leh chu a lo tlan ve leh daih tawh tho sia, min han hnial vel hi chu a peih ve hrim hrim te pawh a ni mahna. Ka thiante pawh au zui lem loin ka tlan zui ve ta daih. Masha te pawh bus in lo haw ve tawh mai rawh se. An in chhak a ka tlan luh phei lai chuan an in chhukna step bulah chuan a lo ding ran a, a tum tha bar bar viau mai. Bike ka hun that hnuah a lam pana ka phei pawh chu min lo melh no lo viau. Eng ei rawn tih dawn reng reng? A bula ka din rual chuan a lo ti daih. He nu tak hi chu. Ka lo rim che lah hi i hlau sia, lehkha ka lo zir dawn ka tih chuan a awi loh hmel viau a, mahse kan inzui thlak tak hnak hnak kha. Biakte tiin inchhung kan pen luh rual chuan a au zui lang lang a, a pheikhawk chu phelh zui mawlh mawlhin a ke chhiah te lah chu a no nalh phian zui. In bang der elaw? Thlang lam balcony atang chuan a rawn lut a, Biaktei pawh chuan a lo chhawn vat. Balbawm ruak a ken danah insuk a pho emaw ni? Ka lo ring ve ringawt pek a. Aw, bang der, class an suspend thut a, vawiin chhuahna tur i nei thu kha i sawi deuh sia pengkawi loin ka lo haw nghal. Saihlui lah chuan an awmpui a nihna ang ai mah a, a unau ang maia a en ti langin Nel tak chuan a be zui a, Biaktei pawh hian nuam a tih hmel viau thin reng a ni. Biakte, khawngaih kal dawn tiin ka lo be ve ringawt, Saihluin min rawn melh ralhna erawh chu ka hai der hmiah thung. Kan khua miten lo kal a, thil thawn tur tlem ka nei a, bakah ka unaute U Dorini hian thawmhnaw leh an mamawh pe teuh bawk a, chung ho chu thawn ka tum mawle. Phur leh lawm tih hriat zet hian Biaktei chuan a lo ti ve mai. Kan sai hlui zet zawng ka bawh sual lo viau chuan ka hria. Han kal rawh, in kan lo nghahsak ang che. Sai hlupui chhaih buai zauh pah chuan ka ti zat. Ngawi mai teh Rohminglian a rawn ti zui hlak tak tak. Biaktei pawh chu a nui a za viau mai. Zan khat chauh i lo la leng nangin nizan kha chu ngai riau tu chei nei a nia aw, Biakteina rawn tih su su chuan Chaw pilo rawn thlawk fuat chuan a rawn fuh zui zat, nui hak hakin a room lamah chuan a lut phei a. Kan Saii erawh a thu tum bar bar tawh viau thung. Haw teh, ka thut hma hma chuan a lo ti nghal thawr, ka thing nawk dawn emaw ni? Biaktei awm dawn si lo, chance siam chawp ngai loin chance kan nei tihna a ni mai a, ti sam et a a bula ka thut thlak chuan ka hnung a ri leh dawt, na erawh chu a ni hran lo thung. Biaktei chhuah hnuah chuan sawi tur chu a vang viau mai. Kan awm dan ber chu inhnar chuang si lo, inpawm chuang si lo, inkar laklawh tak ang hian kan awm ni mai hian ka hria. I u te chu tunah khawi angin awm ve tiin ka be hmasa a, a bak han sawi vak tur hriat mai loh vang pawh ni pakhat. Republic vengah khian inpui chang tur an nia a ti ve mai a, sawi tur dang a la vang deuh bawk nen a u te chanchin ngawt chu a ni kan khel zui tak mai mai ni. A vannei ti ila tawngkam mawi lo ni lo se ka u chu mau a nih hnu lawkah a mauna chhungpui nu kha lung tha loin a boral a, U Dika te unau hi pathum an ni bawk a, an u ber hi hmeichhia nuthlawi kan tih tur ang chi hi a nia. Mahse a lu a zoin hna a nei tha bawk a, in hrang a chang a. U Dika hi sawrkar zem zen a nih bakah a pa lah officer pension a ni bawk a. Tia a sawi chhung chu ka insum thei, a bak erawh fawh ngei ngei a ngai tawh. A hmui chuan a sawmin min sawm tlat te chuan ka hria, ka fawh chuan a phu ve zawk hial a. Mahse tawpsan mai erawh chu ka tum miah lo, ka fawp lui mawlh mawlh a, a tawpah min chhang let ve thei ta hram. Ka phur zia sawi tum ila, tawngkam mai hian a daih pawn ka ring lo. Zawi muangin a thutnaah chuan ka bawh thlu a, fawh erawh ka la tawp phah duh lo nasa. Mipa kut hlei tih takah a awm bur chu ka dap ve pah thuai a. Ani pawn ka rin loh takin engah vak a lo ngai lo nge a dawh ve mai bawk. Kan boruak sang zelin hnuai lam tawh ka tum erawh chuan a duh lo nasa mai. Hneh luih chi pawh ni nghal lo chuan. A tawk tawh, kan infawh kar lakah chuan a rawn ti zui halh a, ka insum thei loh hlauhin kei pawh ka tho chhuak zui vut, choka lamah ka phei nghal daih bawk. Tui vawt ver vawr chu inin ka kaw chhung vawt thla rawih rawih mah se, hnuai lam erawh a la dar 12 va mai, bawihte leh engtia han tih chi nge maw ni? Tui in leh khawlh khawlhin thawk chu ka lak fe hnuah ka phei ve leh ta ringawt. Dar zat ka melh pah a, dar khat chu a ri dawn der tawh. Fel fai zet a lo thu atin phone a khawih a, ka luh pawh chuan min lo melh zui teh chiam lo. Ka haw phei tawh mai dawn emaw ni tiin thatchhe zet chuan a bulah ka thu zui a, min lo melh ve vat bawk. Mak a tih ve hmel viau tawh lehnghal. Tinge? a lo ti vat. Haw daih rawh a tih mai kha ka ring deuh zawk a nia, ve teh mial chuan. Chhun a ni tawh sia, ka ril te pawh a cham deuh bawk a, ka ti ve mai. Min melh ngun viau a, min melh dan lah chu nupui ten zana pasal te leng chhuak tur an melh dan ang mai ni hian ka hria, a buaithlak thei a nia. Hetah pawh a ei theih reng alawm, i haw chak vang a nih kha, nula hmuh tur i nei aniang. Mei nei zeta a tih chuan a tho zui nalh. Choka lamah bawk chuan a phei zui a, rang zetin ka zui ve nghal. Choka ka luh ve lai chuan nauah tui thli chhuakin a lo dawh mek a, ka lut ve min lo melh dan pawh chu a dik leh tawh lo viau mai. A hnunga ding phei vutin a kawngah ka kuah zui a, ka kuahna chu hria ang pawn a awm duh miah lo lehnghal. Nghet nghet reuh hian he nu tak hi chu. I ti tau der em ni, miss? ti supin a darah ka khabe chu ka nghat zui a, min chhang duh loin tui chu a inzawh vek hnuah na zetin min nghawk a, ka thlah duh chuang lo. Kal teh, a lum ania Rohminglian a ti leh fak, a tum leh bar tawh mai. Duat deuhin min ko la, ka kal ang, nui suk pah tiin a nghawngah chuan ka hmuiin ka nawr zui zat. A nauin a nalh mai bakah a engkim hian min hip bawk a, ka hne thei pawhin ka ring lo. I mak, han haw rawh, ngaih deuh i nei a nih kha, tiin a chang leh ngat ngat. A thik thu lah hi a pe chhe ve phian a, amah vanga nula dang ka melh loh tehreng nen hian a la hrethiam der si lo. Ka haw dawn lo, tian ka luh khung dawn che, uang zeta ka tih zui erawh chuan a lo ngai thu tak nge a tal nasa mai. A kut pahnih vai tur chu chelh bet vutin ka kuai her zui a, a chet mai thei loh nan a hnung lam dawhkan chu nghen tirin a kut pahnih chu a hnung lamah ka ṭham khawm sak a, a ke leh ka ke ka dah dun nghal hmiah bawk. Rohmingliana nula i ni tawh a, midang tai ni lo. Chiang fe a tiin a hmuiah chuan ka fawp zui leh zat. Mahse ka fawp rei lo a, Channa hun ik ka siam lo bawk nen mak tih hmel zet chuan min melh bak tih theih a nei lo. Engvangin nge min duh tlat a? A ti ve ta thlawt. Amah han che buan buan tur hmel a pu ta lo bawk a, ka thlah zui ve mai bawk. Chair chu pawt chhuakin ka thu zui a, ka mal chungah chuan ka pawt thu zui zat. A ni nang tia ka zawh let chuan min melh ran a, a mitmeng a fehin a lian thin sia, tarmit chhanah pawh hian a melh chu a na thei viau mai. Ka hre lo, ka sawi fiah thiam chiah lo ti sapin ka biang chu a rawn tawk zauh a, lo vuan vatin ka hmuiin ka si zui vang vang a, ngawi rengin min lo en ve mai bawk. Khatiang chiah kha ka ni mai, nakinah kan la sawi fel thei turah ngai ang, khawi teh ti vutin ka insiam rem a, ka tih ang ang chuan a awm ve mai. Ka lam hawiin min kap ka lakin ka mal chungah chuan a thu ve ran a. I hmeltha lutuk hi ka atpui mai dawn che in ka hre thin. Nui chunga ka tih chuan a ner nasa viau a, ka lo nui hak thung. Thil ho mai mai sawiin kan ti ti ta daih a, a tawng kar laka a awm bawr ka ban leh de de thin chu min rawn melh leh ralh thin a, kei erawh in ka ngaihsak duh lem lo. Mipa ka nia lawm, a ral thei lo a, bakah a uiawm loh emai tiin ka tum chu ka thulh duh lem lo. Darli dawnah ka haw ve ta hram a, Biaktei rawn thlen lai pawn ka lo la awm hman. A nuih chu a zat hmel viau mai a. In ka thlen hnu lawkah Cate a lo chhuk a, a homework min rawn zawt chu niin ka tihsak zui ve mai bawk. A niin ka eirawngbawl min tihsak ve thung a, a remchang thin hlauh. Helai lo chhuah dan tak hi ka hriatthiam loh chu a nia a tih leh chuan ka enpui vat, ka hrilhfiah zui mawlh mawlh a, a ngaithla uluk ve viau bawk. Hemi question hi lo chawk chhin la, i chaw chhungin ka nintleuh zuai ange tiin question ka siam chawp chu ka pe a, room lamah chuan ka luhsan nghal. A u Mcom ni ve tho si hi a sawifiah dan ka man thei lo a ti deuh tlat a, tihian min rawn pan leh nge nge thin. Ka inbual zo ka chhuah lai chuan choka ah a lo ri leh rak rak tawh. Keipawh room lamah chuan ka lut zui a, ka inthlak zo ka chhuah leh hnu chuan a thil chawk ka en pui leh a, a dik ta thlap mai. Chaw ei ve nghal turin ka sawm viau nangin a duh bik tlat lo. Taka au Valpui, nichinah an lo phone che a, ka lo la tawp a, sakawlh nun nemi tih khan hello ka tia, Tunge a rawn ti nghal ngawt a, Chatei tiin ka sawi a, a dah daih a tih chuan ka nui huk. Buaina te nau a awm ve reng mai. Sakawli tih kha a inhmeh hmel zawk, a nun chu a nem hmel loh emai ti leh nang nangin a chhuak zui a, kan Chatei tak hi chu aw. Chaw ei siam pah chuan kan sakawlh nun nemi chu ka call zui nghal a, vawili chuang ka call hnu pawh chuan a la duh thak lo leh nghal. Zan lam pawk rem ka nei chu a ni leh nghal der tawh. Len tum vak lo pawh hian a theih ta chiah lo a nih hi. A ni lo zawngin a lo phun leh hman ang tih te pawh a hlauhawm thin sia. Zanah chuan dar sarih pelh hlekah ka inkhalh chhuak zui a, petrol tlem bawk nen Ngaizel lamah ka va thun leh teh teh phawt a, mi lah chu an lo tam phian zui. Ka thun zuah ka tlan phei leh a, dar riat chu a lo ri lo chauh tawh. Kawng sir thil eng eng emaw ka lei thlak hnu chuan doorbell ka hmet a, biak te in a lo hawng vat. Ka thil khai lai chu ka pe vat a, a lo lawm thiam viau mai. Sai awmna ka zawt zui a, a room a awm thu leh a han ko tur thu a sawi zui a, kei erawh in lo hnial vatin keimah zawk a han chho tur thu ka sawi a, a lo phal ve mai. A room awmna te min hrilh hnu chuan choka lamah chuan a phei a, keipawh muangchang vak loin ka chho zui ve nghal. A room kawngka chu thawm dim zetin ka hawng a, ka lut zui vat bawk. Ka thawm a hre lo nge, khumah mu hlanin veilam sirah laptop a lo hung a, video a lo en mawlh mawlh chu niin movie te pawh aniang ka thawm chu hria ang pawn a awm lo. Hey! A khum bula din pah chuan ka ti nghut, phawk zeta a rawn hawi chuan nui sukin a hmuiah chuan ka fawp zeuh a, ka thu thla ve nghal zat bawk. A ni erawh a la phawk ngang mai a, a la che thei mai lo zui. Nang ti bah nawk nawkin a rawn thu hlawl, ka rin ang chiahin a thinrim tak tak leh nghal. Ti ngei lo kal a, haw leh rawh a ti leh pek tawh. Bar bar mai hian min tum khum nasa lutuk chu a keu phian leh ta nghal a, a mutna a sam lah chu a hnawk ngiai a. Mi nula rim ve te an inhnawt haw ngai lo, nui chunga ka lo tih chuan a thin chu a rim thar nge na zetin ka samah chuan a rawn kek pek a, a va han buaithlak thei tak e aw, he nu zet hi chu. Haw rawh Rohminglian. Vawiinah pawh nula i tawmpui tih ka hre vek a nia, lo leng tawh bawk suh ti hlak hlak in min kek leh pek a, ka thinin a tuar leh tawh bik leh pek lo. Ka sama kehna kut chu phih lawk in khumah chuan ka delh bet zui a, a kut pahnih chung lamah chuan ka chelh bet nghal vek. Che buan buan lo hian tawngka hman theih chhung chuan hman hram hram tur ti sup in a hmuiah chuan ka fawp a, ka rin loh takin min lo fawp let tha nghal zat sia, tawp ta mai lo chuan ka fawp zui mawlh mawlh a, a kut ka thlah lai pawh ka hre lo, ka kokiah vuanin min lo fawp let ve chial a, kut hlei lam pawn a awm bawr ka dap leh nghal zat tawh, vawi leh khatah ka hmui chu a rawn seh chiam pek a, ka inla hrang rang viau mai. Ka hmui ka tawk zui vat, a lo thi ser ser ka hmuh chuan ka nur nang a, ka hnuai khum a muin chim awm zet a mit ko min rawn san khum chuan ka melh no teh chiam lo. Chim awm nu le tih sup pahin ka fawp zui leh zat a, min chhang tha leh vat vat khawp mai. A hnute kawh lah mai, lamar tha zet khawih lah chu a nuam phian a, ka bawihtea pawn a lo hre thei viau tawh leh nghal. Rei ngial kan infawh leh hnuah kawngka kik thawmah chuan kan inthlah thei hram a, ka insiam tha rang viau bawk. U Dorin inleng i nei a, lo chhuk lawk mai la, Biaktei aw hian a rawn ti lang lang a, ka thaw huai mai. Saihlui chuan aw then kharh pah hian, Tunge? a ti zui zat, khum atang chuan a tho chhuak ve mai bawk. Mahse kawngka pawn lam atanga chhanna erawhin ka che lai min ti chawl dukin ka hria, ka sawi sual lo ang. Tu maw lo kal a tih kha? Chiang zeta Saihlupui ka va melh chuan a mitmeng fim zet chuan min lo melh let ve ran a, a mitmeng chu chhiar la har hrep zui. Zuk chhuk rawh ka tih hmawk chuan a lu a lo thing vat a, I tha em? a lo ti daih thung. Tha tur ka ni emawni? I bialpa chu zuk hmu rawh ka tih leh hmuk chuan a thaw chhuak halh a, a mitmeng fim zet chuan min melh zui ngat ngat bawk. Kha Bobby kha a lo haw tihna a nia, hrep tak chuan.